Tuna chuan 10.2 question number 1. Draw a triangle ABC with side BC 6 cm, AB 5 cm, and angle ABC equal to 60 degree. Then construct a triangle whose sides are 3 by 4 of the corresponding sides of the triangle ABC. Masapera kan siam tu chu BC 6 cm. BC 6 cm. Question na pek. Chu chu ha BC lai tak han. BC 6 cm kan draw. Chu BC mình ka pe BC ti don chuan BC hnuai ah hian acute angle ka siam don chu angle ABC in 60 degree tu ro se atia angle B 60 degree ani angai na chu chuan BC hnuai ah hian acute angle 60 degree ka siam don 60 degree siam ko kha noi lama ka so atsa chuan B atang khan ka siam don na chuan 0 na tang khan ka siam kha ka kat le chuan 60 degree chu ni mai acute angle 60 degree chu acute angle ania 60 degree khera ni angai kherlo chuan a point khai da sakanga angle line x kan ti don hnuai lam chu angle po ti thei ka tia tuna ABC angle ABC kha 60 degree tur atia chu wa chuna chung lam ah hian angle A kan siam don ni B tang hian 60 degree turin ma kan tin sa kha kan hmang 0 tangin A ka kat ni 60 degree ni chu a question kan en chuan a sei zo mi ron pe ni AB chu 6 cm tur ani AB chu 6 cm tur ti chuan 6 cm a sein AB ka sia amai ni shift thei ni ro te chi 60 degree
compass thế lấy được rồi có thể vậy đấy chuan 6 cm b trong khan a ka siam don 6 cm se centimeter 6 kha b akata anga chuan he lai mi angle intersect lai tak zona kan zoom chho chuan a ka ti don chuan Mbse po ka zoom triangle ABC ka nei ta chuan equation chuan hemi triangle similar ti chu ang having the same shape but different size ani a size chu te zo ka mo lian zo a siam theya equation chuan 3 4 ta ti hey I te similar triangle siam tur ti ta ni siam ro ti ta ni construction mangi chuan tuna chuan de 3 4 ta ti chuan equation kan chia chuan 3/4 ti tro 3/4 ti chuan helai kha mun lia ka then do ni bx kha in chen vekin chen vector ni wangin 1.5 khan te nge 1 chu te ma ka te in englo zir khan ni mai in line sei dan zir khan chuan du le he chu rap te thei no acute angle ni he chu 60 degree kira mai lo ti to kan ka chu kal di kha chuan ka hian in tiat thau khan ka siam don ta ni pali siam anga ya khat thum chuan point ma super hi b1 adut leka b2 chuan adut le hi b3 chuan hi b4 kan ta tuna chuan 3/4 ti chuan 4 le c ka zom 4 le c kan nuai om zok ka zom zel tur ni chu imaginary line Mizo mga chuan 3/4 ni wangin 3 a hian b3 hi b4 ne parallel chi asia mangai tan he kan scale kan chun den parallel ani ase construction ni angin parallel lak dan chu b4 ha is chu ka ten chuan b3 ne nan ka ra khan a asia mangai b3 le b4 in kara arc asia manga chuan khami ang chi khan b3 a khan khami tiat che khan b3 a khan siam chho le 2/3 chu ni se 2 a kin ka sia bang an tia chuan b2 a ka siam le a b4 ka siam ang chi ka siam le a
a fi lak bo ngai lo a khain na chin line chuan B4 le B3 in kara akina intersectional halai point le a zau zong chu he la ya imaginary line B4 ami isiam chho khawin kar khalak tu ne in kar B3 le B4 in kara akina intersectional point le B4 atanga si azomna imaginary line kar khatin ilanga chutin bokin B2 le B3 in kara khali chuna nga ar siam to sa kha intersect chuan he a intersect line ka man do chuan line ni ka kat tha le mai nga chui le mai nga ni ta a ma chuan B3 tang chuan a intersect line chuan kan sin la B3 le B4 in car ka khan angle in ang che tu ne parallel lines tur chon angle in ang che kha kala don B3 le B4 in kara point le B4 le C intersect line point in kar kala compass inte chuan chu heta B3 ami kha B3 tang ke intersect B3 tang ke intersect chuan a ka siam kha B3 nen B3 kan nai ka siam ha chuan a parallel hai B4C parallel che hian B3 atang hian parallel lines kan siam chho ve tuna ak hai intersect a ka siam kan o ka zamang imaginary line thawi chuan a han to na lai tak hi C prime inte pe chuan ni chin ka ti yang pok khan a line a khan zek bi su chan chu heta line kan siam le don triangle pat kan siam le don a chunga hian C prime le A prime kan siam le don ama aya mun li thana hun tu mate chu bang chuan parallel line ka siam don bang hela angle hri le ngai ta ni noi mi ka ti che kan C a ka zuk ta a chuan a ka siam le siam le ta a tiang bok chuan C prime tang khan a ka siam le ta ni la intersect lai poi chuan khami siam zo chuan helai arc zau zong hi arc thar i siam zau zong hi yen ni ta a chuan pha thar i siam pa ko khan iwa chhun le nga chuan ma a ka siam sa kha intersect mai nga chuan AC parallel hian C center mangin C point hangin line kha a parallel to ri teng adjustment siam tu han zo ma one A prime tiang a chu triangle A prime B C prime le A B C hey triangle A B C similar in
mà sẽ ama ai te si a prime b c prime c ấy triangle c dan chun all the thiam be mai ang practice hun khan kan thiam chak